Sawdawchhun Vuta chuan an Lalpa Darphunga chu a han melh kar a, Khai leh Lalpa, he kan thawi serh leh sang hi hlenchhuah inbeiseiin Hriangtlang huai Lalpa chu Ailuh lui ka muapui dur karah ngei chuan ka zuk betlawn ta pauh a niang chu. Kan rawn let leh hun tur lam erawh chu ka hriat loh avangin tihian min lo nghah tur leh nghah loh tur chu in thu ni selangin tun bak hi Serhsang khawia chhuahpui leh pawh a la ngai mai thei e. A enga pawh chu ni sela kan tum tlak that ai a nih theih nan thawhkhatna atang hian puithu takin inthawina serh hi ka han hlan ang e tia a thlah hnuah patlang lama arpa hlui sen an lo thun lawk sa diam chu a han pawm ṭe that that a. Chutih lai chuan an thla veng tura an tirh tlangval pahnihte pawh lal in luh khawpuiah chuan an lo ding ran tawh a. Anni pahnih hian thalngul leh fei an ken bakah pakhat zawkin silai kengin milula chem an keng ve ve bawk a. Hei mai bakah he mite pahnih hi an khaw tlangvalte zingah pawh pasal tha ro thap rawn ni tan mek, Ralbuana ngei pawhin a hruai hrat chhoh mek te an nih avangin Laldarphunga leh Ralbuana te hian an ring hle a ni. Dartleipuite unau chuan Bungkai khawsa dawt hmelchhe zet leh pate hang mel nawl chu an ṭih hle a. Mahse he an hmela hlauhna lang sa reng hi Sadawt Sunvuta hian a ngaimawh teh chiam lo tih hriat zetin, Ti ru le, nangni khan min han zui rawh u le. Kan luhna chin tur ngawpui hi a ril avangin hmanhmawha kan kal a ngai e, tiin a nawr ta deuh dawr dawr a. Chutih lai chuan Laldarphunga leh Ralbuana te ho pawhin chung tleirawl unaute chu an sadaw chu rang taka zui tura lo nawrin in lo let leh tikah meuh zawng i hlawhtlinna hmel chu ka hmuh ngei ka beisei e tiin Laldarphunga chuan an sadaw chhun vuta chu beiseina nei sang takin a thlah liam ta a ni. Bungkai khawsa dawt chhun vuta te hovin an khua Bungkai khawram valh chin hmar lama lui pakhat ai luh kam ngawpui an thlen lai chuan zan pawh leng len hun pelh a nih tawh vangin a vawt vur tawh mai a. Chutih lai chuan anmahni vengtu tlangval pahnih te pawhin an mit leh beng chu an chhi thain Sadawt chhun vuta ber chu a tiril a khur deuh dat dat tawh a. Hetah hian Sadawt hian Hranghlei hi a rin zawh loh avangin an khaw tlangval pahnihte hian amah Hranghleia chu an that leh si ang tih a hlau em em mai a. Hetia Hranghleia zawk a tlawm a nih vaih zawngin a hlawh tur pawiho dar bu thum rawn kha a pil hlen ang a, chu mai bakah Hranghlei nena an ral rel ruk pawh an khaw tlangval pahnihte hian an chhui zawn thiam zui thei tlat tih hi a hre ru khiau reng mai si. Hranghlei a ring hlei theih loh hian Sadawt chhun vuta hi a ti zam hle tih hi a awm danah a hriat viau mai a ni. Rei lova ai luh lui kam ngawpui chahna hmun, hmun thim leh ruam thuk ang reng zet chu an thleng tla a. Chuta chin chu Bungkai khaw tlangval pahnih te chuan meipui chhepin an piah hmun thim deuh laiah chuan Sadawt chhun vuta pawh a Sadawt chham phual thiamna hrang hrang chhamin a tawm ran mai a. Heti lai hian a hrilh lawk angin Dartleipuite unau pawh hlau khur dar dar chungin Sadawt hmaah hian ṭhingṭhin an thu dun ran mai a. An piah mai mau tluk thum vela hla ah Bungkai khaw tlangval pahnih te pawhin an ni ho chu vengin an vei thauh thauh reng a. Sadawt Chhunvuta chuan a thian hla a cham bal bal hnu chuan arpa hlui sen nghawng chu a han hruai chhum hmak a. Chuti a han hruai chhum hnu chuan a thisen chu hai te a tui dah ah chuan a dir luh tir ta tar tar mai a. Chu mi zuah an piah hmun hrang hrang chu thlir kualin Hranghlei rawn lan hun tur chu engtikah tak ni ang maw tih ngaihtuah chuan khur ru dar dar chungin a mit chu a len nasa ta mai a. Hranghlei chuan a mi veh te pahnih chu a melh khiau mai a, chutih lai chuan a hrei te hman thiam pawhin a puin a vai chhuah hun nghak hlel tawh ni awm tak chuan hma lamah a pir vah tawh mai a. Chutah Hranghlei chuan a thah duh hmasak zawk tur a piah lam nga vela ding kun ran lai chu a han tawlh hnai leh chauh a. Hetih lai hian he mite pahnih hi Chadawt Chhunvuta hian a duh angin an meipui chhehna atanga hla deuh tak, meipui engin a chhun phak chin leh chin lova ding an nih avangin Hranghlei tan pawh ngampa deuh taka chet a nuam phian ang le. A thapui tang ṭalh ṭalh khawpa a han insan mar rual chuan a chak a chak mang khengin Hranghlei chu a dawk chhuak thut a. Chuti a han dawk chhuak deuh chauh emaw tih lai chuan patlinna tur ṭe ruah ruah thawmin a va thlen tawpna lai chu a luah khaw nghal rawih rawih mai a. Chu veleh pakhat zawk chuan khawi lam ral nge i nih teh chai chu le? Rawn inlan la, kei hi min rawn hmachhawn teh khai, hmaitlang intawk sakin i han innuai teh ang, a ti vin tuar tuar mai a. Chuti an buai hle lai chuan Dartleipuite unau lah hlau khur zawih zawih a awmsa an lo ni bawk nen. Inngaihtuah fim hman hlek lovin Sadaw chhun vawta puan ven pawt ran chung chuan meng phawk nasa zet chung leh tap chungin an khur nasa mai a. Hetih lai hian Sadaw chhun vuta erawhin an khaw tlangval pakhat zawk chu Hranghleia chuan a khawih leh hun tur nghakin a hawi kual nasa mai bawk a. Mahse hetih lai hian tlangval pakhat zawk hian silai a ken avang leh a silai ngawt hmachhuan chuan a nak hawng hawk khawpa a thianpa kut rawn thlaktu chu a zawng kual nasa mai a. Hei vang hian Hranghleia pawhin he pa in a kah hman lohna lam tur a zawng ve leh mek a ni tih hriat takin Hranghleia rawn che zui leh ta mai lo hi Sadaw chhunvuta hian a ngaichang rih a ni. Hranghleia chuan a bitum leh turin silai tin kual zut zut chunga a vak kual thuak thuak reng chu a hreitea thisen la kai far karh karh chung chuan a tawmna atang chuan a bih run mai a. Chutih lai chuan chu pa lah chuan a silai ngawt chu hmanna hun remchang a melh leh tlat tawh a ni tih hriat zetin a tho chuan bih meuh chuan lei eng chin leh chin lovah chuan a tin kual thuak thuak reng mai a. Mahse a beisei ral chu a rawn nan leh tak mai loh avang chuan an chawdaw chu a han au that a, khi lamah khian lo han tlan chho ta ulangin he ral hi ka han keuh zal hnu lamah ka rawn fin dawn cheu nia, kan chu tih loh zawngin kan zavai hian kan thi vek anga, a tu amah hi kan khaw lama kan chin hrilh tur awm lovin kan mang thak dah ange a han ti a. Chu veleh Sadaw chhun Vuta chuan rang vek vawtin a rawn chhang thuai a, a khaih a, chutin ral ho hmuh theih tura kan rawn vah chhuah mai zawngin kan him bik tawp nang maw? Nang ber khan i mit kha han len thui deuh langin tunah meuh zawng i thapui lak thiam la thiam lova kan nunna pawh a innghat e. Khalai meipui enga inlana rawn chhuah kha zawng kan ngam rih love a lo ti sin rat mai a. Hetah hian Sadaw chhunvute hian he pa in meipui eng chin bak a thui a pel duh mang lo hi Hranghei tan khan chet a harh phah a nia nge tih ngaihtuahin hetia a ti hi he pa hi thim chin lama tirh chhuah a duh vang a ni. Chu pa chuan an Sadaw chu a zuk thlek leh zuk a, chuti a nih zawngin tlemin a han tawlh ta deuh ulangin meipui pawh hi ka han nawr mit ta deuh law law ange tih leh an meipui chheh chu a ke a thai mih chu a han rual a. Chumi hnua mei eng a han zuai deuh hnu chuan khawthim zual ta deuhah chuan a hma lam leh sir tawn tawn chu a han bih kual leh thuak thuak a. Mahse chutia a hawi leh rual chuan a sir vei lam atang chuan hrang hle chu a rawn dawk chhuak zawk a. Chutih rual chiah chuan chu pa pawh chuan a silai chu a hmet puak nghal dur mai a. Mahse chu pa chuan a mihring kah chu a fuh ta lo nge ni? Amah zawk chu an meipui chhehna piah lungpui chunga va insawh dawt khawp chuan a leng phei nawlh a, a tlakna lamah chuan a silai pawh chu a ngul kawi ngawk khawpin lungpui pangah chuan a vai palh thuai mai a. Chu veleh Hranghleia chuan a bawh zui phei nghal fur a, chutah an han insawisa zui ta chu an thawm a rapthlak ta ngang mai le. Chu pa chuan a tlakna lungpui pang ngheng chuan Hranghleia hreite vawi fua fua mai chu lo dan tumin a kut chu a lo phar ve nasa hle a. Mahse chutia a kut a rawn phar chhuah apiang chuan a ban chu Hranghleia hreite vawi chuan a chhawk hmawk hmawk mai a. Chuta chinah meuh zawng chu pa na tuar ral ri pawh chu a ringin a rapthlak ta ngang mai. Rei lovah Hranghleia chuan a lu per nawlh khawp a na chuan a hreite chu a han vai leh nghek a. Chutah meuh zawng chu pa chu a lungpui beh chhan atang chuan lu bung nghut chung chuan leiah chuan a thing thi ta hnawk a. Hranghleia chuan a mitha pa silai chu hman zui atan ip hle mah se a ngul kawi ngul tawh avang chuan eng atan vak a tlak ta lo tih chu a hmu reng mai a. A chutih takah chuan a tlukna lungpui nghenga a taksa thu sawp nuai mai chu a han thlek leh zauh a. Chutia a enchian thuak hnu chuan a hnung lama meipui la alh che che lam chu a pan phei ta a. Chutih lai chuan Sadaw chhunvuta leh Dartleipuite unau pawh a thlang lam thim zingah chuan an lo la thu ping chal hlawm a. Sadaw tinhrang hle rawn inlan a han hmuh chuan a hmela lawmna lang khi van chung chuan Dartleipuite unau chu a han melh zauh a. Khaile tunah chuan a thlamuan awm ta e, a ti ta sak mai a. Lava khur khur si chutia sadawt berin an chak mai a ral lo ding kun ngur mai a hmuh hnuah a awki a zang ta riau mai chu Dartleipuite unau chuan mak an ti hle mai a. Chutih lai chuan sadawt lah chu a tho thar a, ka rin phak bakin i tuan a thain i thapui lak a khaw ve ka ti. Hmanhmawh takin in liam a ngai e, tih leh a hmel hmuh theih mang lova ding an chaka ding reng mi pakhat pan chhoh chu a rual ta nghal a. Hranghleia chuan Sadawt rawn chhuak chho lai chu a lo en reng a. Chutih lai chuan Sadawt lah chu a phur hle tih hai rual lovin an kal zel dan tur leh an khawram chin te kawk kual zat zat chung chuan a la rawn vak chho chak sauh sauh bawk a. Rei lovah Hranghlei bul chu a rawn thleng a, chu veleh Hranghlei chuan a hreite chu dimna awm eih lovin Sadawt dar vei lamah chuan ri hawk khawpin a lo vai nghal fua mai a. Chutah meuh zawng Sadawt chhun vuta chu paih ang nawlhin a leng nawlh mai a, a tluk thlakna lai atanga a rawn ding chhuak leh thal thal chu na a tuar tih hai rual lovin a then nghal chak chak mai a. Chutah Hranghle chuan kun ngul chung chuan a han bih hnai a, Khati kha chuan i hliam tawrh kha tha taka a dam leh theih nan lo in enkawl tha hle ang che, Pu a. Khai hliam avang khan thisen i hloh nual dawn avangin inkhua i vak thleng hram a nih pawhin i chau lam viau mai thei e, tih zawih sup pah chuan a kawng hnung lama pawi dar bu thum rawn a khai chu a han phih thla a, Sadaw chhun vut a darna lo lamah chuan a hrui chawp chuan a han bat ta chaih a. Chutih lai chuan Sadaw chhun Vuta lah chuan an tiam angin an lalte lakah rinhlelh a kai loh nan tiin Hranghlei chuan hliam a siam sak ta ngei a ni tih chu a hre chhuak ve leh thut a. Mahse a lo beisei aia a hliamna ta chu a lungawi loh phah ve lek lek mai a. Mahse chutia na ti zeta a la khurh dar dar lai chuan Hranghlei chuan a rawn bih hnai leh a, Hliampuina deuh chin i tawrh ve loh chuan in lalte hian an ringhlel ngei dawn chein a lang reng e. Thihpuina tur khawpa i hnuk hnaih laiah i hliam loh hi maw? A tih sap hnuah chuan Sadawt pawh chu a hlawh dar bu en kar chung chuan a meng khup leh ta daih mai a. Hranghle chuan Sadawt chhun Vuta chu an khaw lama let leh thuai turin a han tir a, chutia a tirh lai laia Sadawt a kal liam mek lai chuan Dartleipuite unau la khur zawih zawih lai chu a zuk fin thla ta a. Mahse thim zing a la nih miau avangin Dartleipui chuan Hranghlei chu lo hmu chiang hek lo le. Anmahni la tawm himpui hramtu Sadawt chhun vuta khawsak dan lah an hriat thiam tawh loh mai piah lamah chu pa chuan kut a thlak hnuah an khaw lama a tir ta tlat mai leh anni unau a rawn thlur bing leh ta tlat te chu mak hi an ti em em mai a. Mahse chutia hmai hupa an lo la tawm khurh chawi chawi lai chuan chu pa chuan aw dam zetin a rawn bia a, Darpui, hun kan nei tam lo ve, a rawn tih takah chuan chu pa aw chu a hriat tawh hnu aw ngei a ni tih chu Dartleipui chuan a hre ta tlat mai a. Mahse a han hawi chhuah hnua chu pa a han en ve fe pawh chuan an chak mai a meipui lah chu chu pa chuan a lo thai hlum vek tawh nge ni? Khawlo thim chah zet avang chuan chu pa hmel hmuh tak chu sawi loh, a ruang am tak ngial pawh chu a hmu fuh hlei thei ta si lo. Tunge i nih ka hre si lova, heng kan chunga thil lo thleng te hi enge a awmzia ni ta le? tia a han zawh let ve sap lai chuan chu pa chuan zawi supa rawn chhang lehin zawhna insiam buai hun a ni tawh lo ve. Rang takin helai atang hian min zui a ngai a ni. Kal rawh u, thlang lamah khuan kan liam nghal a ngai e, tiin anni unau chu zo zetin a rawn kai tho zui thuai a, an thlang lamah chuan a luh thlak pui ta a ni. Sadawt chhun vutan an khua bung kai a han thlen leh lai chuan khua pawh a var a ni titih tawh a, hetih lai hian Sadawt chhun vuta hi a dar hliam avang hian a chau hle tawh mai a. Mahse fing takin a dar bu erawh a inhnuaiah a phum fel diam a, chu mi hnu chuan khaw danga peng lo ang chiin khua chu helin hmar lam dai atangin an khua hi a lut leh ta a ni. Sadawt chhun Vuta chuan Lalmual chu tan tlangin an Lalpa Darphunga luka chuan chau lam tawh zet chungin a han bawk deuh rawp a, Chutih lai chuan lal inchhung lam atang chuan an mualkil pakhat leh tlangau pa te chu an lalpa luhka pui ri deuh rap rap avang chuan an rawn chhuak hlawl mai a. Anni ho hian he mi zan zan khua hian an sadawtin an lalpa Darphunga chhungpui nu tur a zuk thawl hi an lo let hun an lo nghah avangin an lalpa Darphunga ho hian an meng tlei var a ni. Mualkil leh tlangau pa te chuan an sadawt hliampui tuar, an lalpa luhkapuia thisenin a bual zui chunga a lo bawk sawp reng mai chu thawk zeta meng tang hru chung chuan an melh dun ngar mai a. Chutih lai chuan inchhung lam atang chuan Laldarphunga chuan vin deuh takin anni pahnih chu a rawn au va. Chu veleh Mualkil chuan, Lalpa, hei kan sadawt hi rawn en ve teh u khai, tiin a han au va. Laldarphunga leh an pasal tha ralbuna te rawn tlan chhuak ve ta chuan luhkapuia an sadawt lo let reng an han hmuh ve meuh chuan mak an ti nasa ta hle mai le. E khai, kan sadawt chu eng i ti ta nge ni? Ka kam thawt thawm hi i la hre thei em? tiin ralbuna chuan sadawt chhun vuta lu ah chuan a han sawi nghal nawk nawk a. Sadawt chhun vuta chuan dah va deuh raihin anni ho chu a rawn melh kual a. Lalpa, kan tlakna ruamah khan ral kan tawk a ni. Kha Lusei tleirawl te kha anni chuan an hruai a, kan tlangvala te pahnih pawh an tlu der mai e, a rawn tih hram hnuah a tluknaah chuan a bawk zui leh ta reng mai a. Chu veleh Laldarphunga chu sen rum khawpin a meng tang nghal hru a, kan sadawt hi inchhung lamah han zawn lut ta phawt ulangin tlangaupa in bawlpu a va koh chhungin Mualkil te hian Zawlbuka riak tlangval ho te lo han kai tho teh se. He kan buaina hi kan chhui zui thuai a ngai tih a lan reng avangin chet lak muan a hun lo ve, a ti ram hmuk a, inchhung lamah chuan a lut zui ta a. Lalmuala tlangval rual rawn tlan thleng ruih ruih te chuan an lal leh a mual kir te chuan eng ro nge an lak dawn tih leh engvanga a khawnawt meuh a tlangval ho te chu kai tho ta mai nge an nih tih chu an hrethiam lo kher mai. An puan ven pawh sawi rem hman mang lova an rawn thlen khawm vek hnu chuan an lalpa Darphunga chuan rum ulin a rawn melh kual a. Chutah a aw chu thum deuh taka a thlen khurh hnu chuan hun harsa takin min nang ta thut mai a, hei vang hian kan hun neih tlem te bawh dan tur hi kan pasal tha Buana hian han kam thawt cheu sela a tha ang e, tiin ral Buana chu an hun tawn sawi tur chuan a han tir a. Chutah ral Buana chu thinrim ru teuh chung chuan a rawn ding chhuak nulh a, Khai le thiante u, nizan lamah khan kan Lalpa falak pahnihte thuai thianghlimna hun nei a, kan sadawt hova ai luh kama an chhuak chu khawi ral emawin an lo khawih buai ta a. An zingah hian kan naute pahnih Thangbawnga leh Chhuna te pawh an tel ve na chungin anni pawh chu ral ho chuan an lo that ta a ni. Kan sadawt erawh hliampui turin khua a rawn vak kai hram a, ani hi chu a huai zawl ten an hum tih loh rual lovin thihna khawpa an khawih hman loh avangin an chin pawh hi a ni kan sadawt ka ngei atanga kan hriat hi a ni e. Ral ho chuan kan Lalpa falak tleirawl te unau chu an hruai bo zui ta bawk nen, Sapui leh ral hma a sai ngai lo, Bungkai khawthlangval te hi kan Lal falak te unau la let leh tur leh kan thiante pahnih phuba lam tur hian kan kal a ngai ta a ni. Tunah hian eng hun pawh ni sela kan hrian chikim nen Ailuh ngawpui leh a chheh vel te, a bak chin ngawpui zawng zawng pawh dap nghal vek tura kan chhuah ran a ngai a. Kan zavai hian zan sawm riak fai sa akin kan ral um te hi kan hneh mi thak hma chuan khua hi kan kai leh tawh tur a ni lo, tiin ring cheng chher chhuai maiin a rawn au ta lung lung mai a. An chutih chinah chuan an val upa leh khawpa hote chuan an khaw tlangval te chu an pasal tha ral buana leh an lalpa Darphunga thupek anga che nghal tur chuan chu hun zing fir kawl la thim chulh hnuaiah chuan mahni inthevah an hriam la turin an tir liam ta a ni. Rei lovah Bungkai khaw tlangval te chuan an lalmual chu an rawn pan khawm leh a, heti lai hian Ralbuana ngei pawh thinrim taka inhrawtsa chungin a hriam chikim nen Lalluhkapuiah chuan a lo vei tuak chhen tawh a. Chutah an tlangval rawn lawi khawm leh mek te chu a han melh kual leh dun dun a, Kha chen kan hmaah sapui leh ral a ding chang ngai tawh lo tih kan hre hre ve. Vawi in ni ang reng reng a ka thinrim erawh ka la tawng ngai hauh lova, a bikin ka naute pahnih Chhuna leh Thangbawnga te nunna la tu ral ho hi ka nek ral raih hma chuan khawsak ngai ka la kai tawh dawn hauh lo. Chuta karah kan lalin talak ang maia a lo enkawl kan tleirawl unaute lah ral ho kuta an awm mai hi tha en mai mai chi a ni hauh lo. Ai luh lui kan pawh thla hmasa ber anga Kan navate ruang pawh zawn haw tur pawl kan insiam a ngaih dawn avangin kan rawl thar rual te pawh kha ruang hawpui turin kan zingah rawn kal ve teh se. Chu mi hnu lamah kan hnuchhuina lam tur rel chu kan val upa leh pasal tha te kutah a innghat e. A tih hnuah khua chu chhuahsan an inpeih tawh thu leh ral ho chu a na thei ang bera nawr an chak tawh thu chu tlangval ho chuan an rawn aupui ta hulh hulh a. Ralbuana leh an khaw tlangval mi za dawn ten Ailuh lui an han tla thleng ta chu an thinrim an rak nasa viau mai a. Mahse an hun tawn chu tu tih danglam theih a nih loh avangin an inhrosakna te chuan ko ri a tu teh chiam lo. Ralbuana chuan a naute pahnih ruang chu a han en thin. Mak tak maiin Thangbawnga nak chu a kawchhung rawn tawlh chhuak teuh khawp chuan a nak bawr a inhawng huau a. Chutih lai chuan chhuna zawk lah chu a kut bawr chin a bun ve ve bakah a ban dinglan phei chu a kil bulah a chhum hmawk mai a. Chutih laiin chiang zeta a nghawng a chhum avang chuan a lu lah chu a tlukna lungpui bul velah chuan an hmu zui ta mai lo bawk nen. Heng ral ho chetna rawng ra zet hi kan thungrulh hma chu tumah kan let tur a ni lo. Vawi tam ral kut hnu hi ka lo hmu tawh thin. Tun ang renga ral che mak sak leh rawng ra hi ka mit hian a la hmu lo ang bawkin kei ngei pawhin heti tak hian ka ral nawr hneh tawh te ka sawi sa ngai lo ve, tiin thinrim zetin Ralbuana chu a au kuk kuk mai a. A ni lah taka hmanhmawh thil a nih tawh avang leh an rilru la na thei ang ber tura chet la hrang hle chetna hnuhma hi a rapthlak hle bawk lah taka. A bikin chhuna laka a hriam lek dan hian Bungkai khaw tlangval te hi a bara khaihin an vai mai chuan a kut thlakna hnu hma mawlh mai chu an rap hle a. An han enchian takah phei chuan anni pahnih hliam tawhna hnu hma chu milulak chem pangngai hnu hma a ang ta lo hle tih lah chu an hmu thiam zui mai bawk nen. Thangbawnga kawchhung lo ṭet nasa zet leh a hliam hnu hma zau lutuk si lo chu milulak chem hnu hma ni theiin an hre ta hauh lo mai le. Milu lak chem pangngaia sah chu ni se, heti taka a kawchhung lam chhe tel tur chuan a hliam lai hi a khel thleng rawk a a inhawn a ngaih dawn bakah amah khawihtu hian a milu lak chem hi a vai luh thuk hle a ngai tih hi an hre tlat mai a. Mahse heti lai hian he a hliam hi khap hnih aia thui chauh a nih avangin heng ral ho hian eng hriam tak hmang ang maw tih chu an rilrua zawhna lian tak awm zui ta chu a ni. Ralbuana chuan ruang zawn haw tura an hruai tel ve. Rawlthar rualte leh a naute pahnih ruang inzawn haw lai la thlir vung vung chung chuan an val upa chhuak vela chu a han ko sup a. Chutah an pahniha ral ho hriam hmanna hnu hma mak an tih thu an sawi zui sup sup lai chuan pa thenkhat an zinga rawn kal ve te chuan Thangbawnga silai a ngul lai taka inthlep thla deuh thaw khawpa a lo kawi ngul mai chu Ralbuana hnenah chuan an rawn pe ta a. Chutah Thangbawnga silai ken an han hmuh leh lai phei chuan Ralbuana leh Valupa chhuak vela te chu an phawk nasa zual ta hle a. Hei mai ni lo, an inbeihna hnu hma leh an meipui chehna lai vela an chetna hnu hma an han en hian ral hnu hma hi a lan tam loh avang hian Ralbuana hi a buai lek lek tlat mai a. A ngaihtuah danah chuan heti khawpa a lo hruai tawh Thangbawnga leh Chhuna te, an khaw tlangvalah pawh mipa san tha nelh nawlh te pahnih hneh taka an hruai zal ang lawi hi mak a ti em em mai a. Hei vang hian anni ho pawh hi fimkhur taka an chet a tul hle tih a hriat mai bakah Chengral ho hi tam tak an ni a rin lohna a neih phah tlat bawk a. He a hmuh dan hi an val upa leh an khawpa ho lo kal ve te pawh chu a hrilh nghal thuai a. An chuti chinah chuan heng ral ho hian an khaw lam lam te pawh rawl rala chet la tura an rawn pan mai te an hlau tan ta hle mai a. An chuti takah chuan an zinga mi sawmruk chuang mah te chu an khawpa ho te nen khawkhan lam veng turin an tir haw leh a. Chu mi hnuah an val upa leh ral buana ho chuan tlangval rual tha mi 30 tha lam mah te chuan ral ho hnu chu chhui zui turin an kal dan tur relin an inrawn tlang ta a ni. Hranghleia chuan Dartleipuite unau chu a changa kaiin a chang phei chuan a nau chu a han paw leh ang lawp lawp bawk a. Hetih lai hian Hranghleia hian a hming a la sawi lem loh avangin a hmel lah hmuh theih loh khawpa thima kal an ni bawk nen Dartleipui chuan ngawi rengin a zui ve hmiah hmiah ringawt mai a. Dartleipui hian Laldarphunga'n a en dan kha a duh dan a nih loh hle tawh avangin an chhuak thei hrim hrim hi a lawm hle a. Mahse anmahni rawn za chhuak ve ngawt tu hian engtin nge a tih zui zel anga salah hial a nei nghal dawn em ni tih te hi a ngaihtuah ve nasa mai a. Mahse chu pawh chu lo ni dawn ta mahse Bungkai khawlal Darphunga tar lam nupui ni ai chuan engti pawha awm zui hi a hreh tawh mang lo a ni. Tlang pakhat an han lawn chhuah lai chuan Dartleipui chu a chau lek lek tawh a, chutih lai chuan a nau erawh chu hmeichhe naupang mai a la ni bawk nen anmahni rawn hruaitu pa palian leh pian tha zet chuan a puak fo avangin a la harh tha viau thung a. Chu tlang chhip an han thlen chuan Hranghleia chuan hmar lam thla ngawpui an hnuai lam zel chu a mit fim zet chuan a han thlir a. Mahse Dartleipui chu a pen danah a hah riau tawh tih a hriat avang chuan kal zel chi nge helaia chawlh zawk mai hi tha ang tih chu a ngaihtuah nasa ta viau mai a. Hetih lai hian Bungkai khaw ho lah khan an rawn zawng nghal ngei dawn tih lah Hranghleia chuan a ngaihtuah reng lo thei si lo. Chutih laiin amah chauva kal a nih loh bakah a ni hruaite lah chu hmeichhia ah pawh hmeichhe nu tak leh naupang mai an ni bawk nen an thlang ruam lam chu luhthlak leh hram a, chulaia chawlhna tur bir zawk zawm chu a rilruk ta a ni. Hranghleia'n a tum anga ruam an han thlen thlak lai chuan Dartleipui chau ta lutuk chuan kei zawng ka kal thei ta ngang lo tiin anmahni hruaitupa hnenah chuan inthlahrung zetin chulaia chawlh zawk chu a han dil a. Hranghlei chuan rang takin a lo lehhawi vut a, Ka tum dan sa a ni e. Helai ruamah hian tawmbuk tur hmun biru kan zawng mai ang chu. I nau nen hian tlem tal in han chhin chek pawh a ngai e, tih pahin an ni unau chu lungpui kar hnuai lam rem deuh lai an bul maiah chuan a tawm tir ta a. Chu mi hnuah amah chu hmun rem zawng chuan a han vak chhuak nghal thuak thuak a, rei lovah a rawn let leh ta thuai a. Hranghlei a rawn lang leh hlawl chu a thim a thim chuan Dartleipui chuan a lo chhawn thuai a. Hetih lai hian Hranghlei hi la hmu thei chuang hauh lo mah se a awm danah anni unau laka chet dan mawi hawih lo tak thawh mai duha a lan hlek loh avang chuan Dartleipui pawh hian lo enah a en tawh lem lo va. He a chezia hi Hranghlei lahin a hmuh khiau avangin amah Dartleipui hian a hrisa tawh emaw a ti tlat tawh a. Hei vang hian han insawi lam pawh a ngaihtuah tawh lem lo va, chu ai chuan Bungkai khaw ho a lo ep let dan tur hlirin a rilru lah a lak zawk tlat avangin Hranghlei hian a hranpain a inhriat tir lo a ni ber. Hranghlei chuan a puk hmuhna lama hruai tuma Dartleipuite unau a han hruai chhuah leh lai chuan a hmanhmawh hle tawh a, chutih laiin an luhthlakna lai vel hi a ngawpui duk zual em avangin anni unau lah an kal hlei thei si lo. Dartleipui nau chu Hranghlei chuan a puak lawk hnuah Dartleipui chu a han kai leh a, chuta chin chu an kal a sawt tak deuh avang chuan a puk hmuhna hmun pawh an hnaih thla viau tawh a. Mahse a puk hual an zuk thlen hma chuan Hranghlei chuan Dartleipui chu a kawih ding zauh hnuah thawm lo chhuah hlek suh khai. Helaiah hian lo awm ula ka rawn let leh hma chu aw emaw thawm dang emaw chhuah hauh suh ang che u tih pahin an bul maia saphu khurah chuan a nam lut ta thuai a. Chutah zet chuan Dartleipui chu a mang angin anmahni hruaitu pain a kalsan ta mai tur chu a huphurh hle tih hriat zetin thim zingah chuan Hranghlei hnenah chuan kan unau chauh chuan kan dam khaw chhuak zo lovang tiin a han phun sep a. Chu veleh Hranghlei chuan hnai deuh sep sawt a a zuk en a, Ka kalsan hlen dawn hauh lo cheu a nia, ka sawi ang khan ka lo let leh hma chu lo tawm ngawi tlat ang che u, a tih leh chut hnuah an hnung lawk an lawn liam tak chiah tlang pang thla a meichher rawn te thla chu chuah chu hmachhawn turin a let leh ta a ni. Hranghlei te leh Bungkai khaw ho rawn tlak thlakna tlang pang inkarah hian kawr thuk ang reng zet a awm a, Helai an rawn kai hi chuan Bungkai ho hian Hranghlei te awmna mual ruam thim zet hi an rawn kai dawn ngei mai a. Hranghlei te kha chuan he kawr hi chhak lamah an hel avangin tuna Bungkai ho rawn tlak luhna lai nen hi chuan an mual rawn per kaina lai tur hi a inang ta lo hle a. Hei tak hi Hranghlei tan erawh chet fuh theihna hun siamtu a ni ngei a, mahse helai kawr thuk zet hi hmun bua lai a nih avangin he kawr kam intanna lai vel hi hranghnawk leh hmun chhah zet maiin a khuh tlat avangin kawng lehlamah chuan he kawr hi a hlauhawm riau mai a. Hei hi Hranghlei erawh chuan a kawr hnar lam awm dan atang khan a hrethiam khiau mai a, Hei vang hian helai kawr Bungkai hovin tlang pang tawp atanga an tumna mual rawn pan an tumna lai hi engtin emaw tak a hman tangkai theih a inring viau a ni. Hranghlei chuan Sadaw chhun vu tate nen an inthenna lai kha a hma lawka a buk neih rumna bul mai a nih avangin a silai pawh a la leh diam tawh a. Hei vang hian tuna Bungkai ho a lo nawr let lehna turah pawh hian a silai hi vawite khat pawh thelh chin a tum eih lo. Mahse a ngaihtuah fo tawh angin silai hi chu zan thilah phei chuan mahni awmna hmun ral ho hriattirna ang maia eng pe chhuak thei a nih tlat avangin a chet fuh tawh phah lo chuan hman a tum hauh lo. Chutih laiin a fei pawh remchet chutah lo chuan hman mai a duh chiah loh avangin Hranghlei hian a chin than danin Bungkai ho hi an rawn thlen chinah lo luhkhung hmiah hmiah mai hi a tum dan a ni a. Mahse hetia che tur chuan ral ho hi an darh hlek hun emaw a nghah a ngaih fo avangin he a hun nghah chhung hian Bungkai ho hian hmun hla lo taka a thuh ruk Dartleipui te unau hi an pawh phei hman ang tih hi a hlauhawm hle dawn tih hi a hre chiang viau a ni. Hranghlei chuan rum leh tlang pang tawpna inkar kawr thuk zet kam lehlam chu ṭanhmun siam nan a rem fel thuai a. Chutih lai chuan Bungkai ho pawhin tlang pang tawp chu an rawn thleng thla ta bawk nen, rei lovah an hma maia kawr duk thluk zet leh zau zet mai chu an rawn hmu ve ta a. Chutih lai chuan an hotupa te pahnih lah chuan chulai kawr kai dan tur chu an dap nasain a ral lehlam ko nia an hriat chu an meichher ken lai lek kawh meuh chuan an rawn bih nasa hle a. Hetih lai hian Hranghlei hian Bungkai pasal tha ro thap ber. A hmel a lo chhinchhiah khiau tawh Ralbuana hmel a han hmuh chian chuan Ralbuana ngei hi a thah hmasak chuan Bungkai tlangval ho hi an ṭil darh mai theiin a ring hle a. Mahse Ralbuana chu a hawi her reng reng a, a mit a ṭha ve tawk a ni tih leh a thapui pawh a khauh hle tih a lan reng bakah fin pawh a fing hle tih chu a lang reng mai a. Tunah meuh phei hi chuan Ralbuana hi ral hmachhawn tura helai rawn thleng tha a ni tawh bawk nen, khawchhunga a hmuh lai ai khan a hmel leh a chezia ngawt pawh chu a rorum ta hle tih hi Hranghle hian a hmu chiang hle a ni. Hranghle chuan Bungkai hovin meichher nena kawr kaina tura thingtuai sah tur zawnga an vak lai chu a en chiau mai a. Hetih lai hian Ralbuana leh han en mai pawha an val upa tih hai rual loh te chu an naute ho karah hian an che kual sek mai a. Chutah Hranghle chuan a hun chu a han nghak leh rih a, Reilovah Bungkai ho pawh chuan kawr rawn kai theihna tur thingtuai chu an hmu ta bawk nen. Uipum rual lai tura lian thingtuai ngil tha zet mai hi kawr kam lehlamah chuan rawn tluk kai tir tumin an indawm buai laih laih mai a. Reilovah kawr kam lehlam an awmna atanga hlam nga laia hla chu an rawn khang kai a, chutah chiah chuan Hranghlei pawhin a thapui sawm khawmin an thingtuai rawn khang kaina bul maia chang leh per buk tak tak patling hlam ai aia sang leh bit karah chuan a lo chang ta run mai a. Bungkai khaw tlangval te chuan an duh ang taka kawr kam lehlama thingtuai an han khan kai takah chuan an hotute pahnih chu an han rawn a. Mahse hetih lai hian Ralbuana hian kawr kam lehlam hi a ral muang tawk em tih thlirin a mit tha zet chu a lo len nasa hle a. Mahse uluk fe a han bih kual fe pawha kawr kam lehlam chu a him tawka a hriat tak avang chuan a naute zinga a ṭuan ṭha deuh zual pathum te chu thlang chhuakin nangni pathumin kawr kam in va kai tikah sawn kan kaina laiah sawn in meichher nen hian sawlai mawi saw in lo bih fiah nghal ang a, chutih chhungin midangte rawn kai phei lai hi in lo veng nghal thuai dawn nia tia a chah hnuah chung mi pathum te chu an meichher An puan ven bilhna laia thiat chung chuan an thingtuai dawh khawkherh chung chuan an tawlh phei tan ta a. Mahse a hmasa berin kawr kam lehlam a han kai chiah tihah chuan kawr kam lehlam thlang vuk karah chuan thil eng emaw phe zuaih hi an meichher thlar eng dul raih hnuaiah chuan an va hmu thuak a. Chutih rual chiah chuan a vak phei hmasa ber tual chu a chu a ṭe nghal thawt mai a. Chu veleh an vai mai chuan tual chu a chu an en phei thap a, an va hmuh chian meuh chuan tual chu a chu kawr kam lehlam a kalna atang chuan kawr thuk zetah chuan thisen bual nuaiin a letling zawngin a thi tur inleng buai vel chu a tawlh liam thla mek tawh hi a lo ni a. Chutah zet zawng midang pahnih an thing dawhkai lai ta vela la inham tang dun ran te chu an rak nasa ta hle a. Heti lai hian tual chu a khawihtu hi sa nge a nih mihring tih an hriat hman loh avangin midang kai phei leh tura thingtuai lai laklawh vela la bet ṭai te hi Ralbuana hian koh let leh phawt a tum ve mek bawk a. Chutih lai chuan midangte chuan an silai leh thal te chuan kawrkam lehlam chuan lo tin ṭhap a, mahse eng ber nge an va kah emaw an va khawh emaw tur lah chu an hmu der tawh lo. Ralbuana chu a rawn rum chhuak dut a, eng dang a ni lo ve. Kan ral un te hian kan tlak chin hi an hria niin a lang ta reng mai. Rang takin inmeichher te khan rawn hlum vek ulangin kawr hnar lamah khian mual lehlama kai theihna tur khan sawi i zawng zawk teh ang u khai. Meichher kan lek en reng chuan ral ho hian kan tlen chin an hre zel dawn si tiin a naute ho chu fing takin an meichher a nawr hlum tir ta vek mai a. Heta chinah hi chuan Hranghle pawhin ralbuana finna hian a ralrel a khalh thei reng a ni tih a hriat chian tawh avangin mipa leh mipa chu lai leh laiah intawh sak sak a ngai dawn ta ngei tih chu a hrethiam ve chiah bawk a. Hranghle chuan a tum dan fuh tluan ta chiah lo chu pawi ti ve viau mah se Bungkai khaw ho zinga pakhat tal a thah hman tho avang chuan Bungkai ho chu a lakah an che chhe zawk tih ngaihtuah ran chung chuan kawr kam chhak lam Bungkai ho rawn kai tumna lai tur han veh tur chuan kawr hnar lam chu a pan chho ta theuh theuh mai a. Hetih lai hian Dartleipui te unau nena an kaina kawr hnar khan rem zawk kha Bungkai ho hian an hmu ngei dawn tih a hriat tlat tawh avangin intawhchilh rup rup a ngai dawn tih a hriat thiau tawh avangin a fimkhur hle tawh a. Rei lovah kawr hnar chu a thleng chho thuai a, chutih lai chuan Bungkai ho pawh a rin ang ngeiin khan kawr hnarah chuan an lo inbe sap sap hlawm a, an tawng erawh an tih zawih hle tawh avangin Hranghle chuan a hre mai thei rih tlat lo. Mahse an zinga pahnih khat te chuan an tawmna mual chu an rawn kai tawh tih a hriat avang chuan Hranghlei chuan rang taka chet lak a hun hle tih a hrethiam thuai a, chu hun tak chu bawh vat turin a tawk chhuak nghal fur ta mai le. Thim khat tlat hnuaia mual lehlam kai tawh mi pathum pil ta chauh te ṭe leh ta ruai ruai mai chu Ralbuana leh an val upa te chuan mak an tiin Ralbuana phei chu a thinrim lutuk hi a khur ngur ngur tawh mai a. Chutih laiin an kaina khan lah chu kawr hnar lam khan rem deuh lai, kawr thuk lohna lai a ni chung chuan a thlang lam ni awma lang chu lengkir sang zet a ni tih hei rual lova a thawt vuai bawk si avang chuan a kai phei leh tur mek te tlan khalh a, mual lehlam chu va kai thuak thei a ni tawh si lo. Kawra lut mek te chu a han thlek thla a, hmanhmawh ula kai phei thuai ta che u mawle, kan nava te ho rak ri chu in hre lo em ni? tia vin tuar tuar pahin amah ngei chu kawr pawn lai, khan rem deuh laiah chuan a indap lut nghal chuk chuk a. Chutih lai chuan mual lehlam kai tawh pathum te lah chu an tlan chhe nasa hle tih hai rual lovin an thawm hriat phak ziah chuan hnahthil leh thingtang ro an pal ri te leh an ṭe thawm te chu a lang chiang thei hle a. Chutia an ṭe kar lakah chuan a kha tawkin na an tuar fo bawk a ni tih hriat zetin ṭial rawih rawih khawpin an ṭe chuai leh raih raih ṭhin a. Ralbuanan mual lehlam a han kai ve meuh chuan an naute pathum ral lehlam kai hmasa te thawm chu a reh hmiah tawh a. Hetih lai hian an hnung lamah midang an rawn kai ve ta bawk nen Ralbuana chuan hmun khatah insawr ding deuha ṭanhmun tur siam thuai a ngai tih a hre chiang viau mai a. Mahse meichher det en ngam awm a nih loh mai tia lamah thawm engmah chhuah ngam awm nia a lan loh mai bakah an naute ho ṭi ta riau mai chu Ralbuana chuan an chet fuh lohna ai a ni thei tawh tih a hre chiang hle tawh a. Hei vang hian an val upa tal hi chu rilru fim pawha chet lakpui atan a tlak takin tih thu-ah a kaihza vengtu atan a duh thu a han hrilh sup a. Mahse chuti an han tum khawmuang deuh chauh tihah chuan an piah chhak lam atang chuan mi pakhat palian zet tih hriat zet hi an tumkhawmna zingah chuan a rawn tlan tlang fu a. Chutih rual chiah chuan an zinga pakhat chu a che leh ta thawt mai a. Chu veleh chu pa rawn tlan liamna lam pan chuan Ralbuana chu a phe liam ve ta thuak a. Mahse thui a tlan phei hmain a hnuchhui theihna khawpa khaw eng ni ta bawk si lo chu Ralbuana chu a inngaihtuah fim leh rang ta kher mai. A va thlen tawpna atanga a han let leh hnua liam tur a han bih chian ve meuh chuan chu pa taksa vel lo huh lum pual mai chu a han dap fuh ve ta a. Chutah meuh zawng chu pa chu la thaw ve hrak hrak mah se a dul bawr vel lo thler vek a han dap fuh chinah phei hi chuan chu pa taksa vel huh lum pual mai chu a thisen a ni tih leh a nava chu a thi thuai dawn tih a hre chiang ta kher mai. An chutih takah chuan an vaiin amah nen mi 30 atangin mi panga te chu an thih tak avangin mi 25 te chu an inven ngun hle a ngai tawh tih chu Ralbuana chuan a hre chiang ta kher mai. Heti taka ral mal tlat ni ngeia a hriat tawhin an chunga hriam a lekna ta hle mai hi Ralbuana leh an val upa chhuak vela te chuan mak an tiin he ral che maksak leh a hriam hrei hnu hma mak thei zet mai hi ngaihruat dan thiam pawh har an ti ta hle mai a. Chutih laiin an naute la dam mi 23 te lah an ral khel khaw lo deuh tlat tawh bawk nen, an zinga a tam zawk te chuan khua chu nghah vara khaw enah ral chu nawr an rawt ta ngawt mai a. Mahse an tun hun hman mek hi zanlai kai vanglai khawvar lam ni tawh mahse khua a la thim chhah tlat avangin Ralbuana leh an val upa suak vela te ngaih hi a tha thei tawh hlawl lo. Heti an inhlawm khawm deuh lai pawha he ral inhlau hlek lova a rawn su pawp mai thin hian an ngaihtuahna a ti thui hle a. Heti a ni hrim zawngin khawvar nghakin pawm rih dawn ta mahse he ral hlauhawm zet leh che rawng ral zet hian an tawmkhawmna hmun hi a rawn hriat vaih zawngin a rawn su leh pawp pawp mai dawn tih hi an hai hauh tawh lo. Kan tawmkhawmna chin hi a la rawn tin zawn theih reng avangin kan insawn a ngai a ni. Tlemin tlak lam hmun hniam zawkah khuan insawn thla ta ilangin khulaiah khuan khawvar hun nghaka kan tawm rih mai a ngai dawnin a lang e. Marawh chu kan tawmkhawm lai hi he ral hian min la rawn chhui fuh tho a nih zawngin kan tan chet sual theihna hun a la tam fo mai dawn a, a lan reng avangin chet lak a harsa ta hle e. Tia an val upa suak velan a ngaihdan a rawn sawi lai te chuan thim zingah chuan Ralbuana chu a meng khawh to tawh mai a. Mahse an val upain a sawi ang chiah hi thil nih dan a nih miau avangin Ralbuana hian a pawnga taka he ral hi zawn chiam chi a ni lo tih hi a chiang ve hle mai bawk si. He ral zet hi chu Lusei pasal tha te zingah amah anga che maksak leh hlauhawm hi an awm ngaiin a ring ta lo hial mai a. Mahse heti chung hian a rilru ngawt tawn zet hian he ral hi mal beih hial a cho a chak tir hle a. Chutih laiin a ruala an awm lai hi chuan he ral hi a cho fal thei a a rin loh avangin a duh dan hi a thleng mai rihin a ring chiah thung lo.